afel ngai tua ahun ziak tu sang te Ronald luka bung som pani chang som nga pali tanga nga sari tin mi pui hne na po chuan thlang lama chhum chuak in mu chuan ruwa asur don in tingal thina tin alo ni ngei thin tin chim thlitle in riat chuan tho asadone in ti thina tin alo ni ngei thin nang ni vervek te u khovel le van omzia po in refia thiam sia enga tinge tun lai thil hi in riat fia thiam lo hi enga tinge nangma nin afel chu in ngai tu lo tun lai khovel om dan hi khovel pian ken ang maya ngaya thil ni ve reng tura ngai hi atam zok hi chu kan ni mel tlat ani hi pathian thu hi chiarin ingai event te ang u lalpa hi engti khuna nge ami thiang hlim te lam tur hian a local don kan riat mi lo hi ma se a local naya thil thleng tur asoi ero a thleng mol to sia pathian do theilo soi ani si chuan afel kan ngai tu angai ni tharawa oma kan lo tran ve viau lo phei chuan diabola hian a ei thei tur zongin a phiruai ani sia atam theyang ber lal I suathi sena tlan to te hi pathian poi soinan min ruk bo atum na sa in tran alana sa hle to ani hi pathian thu ngei mang te hian mitam takchu bumin an ommek bok ani hi heti lai kara a chhezonga hun hununga thil thleng tur tidik tua kan lo tang ani chuan apoidon emai diabole hi dot pa ti ani ange hian thiam takin dot hian min bum mek ani hi ngai dam theilo sual bi ka in ngai na te fel thei to lo ang hial te a in ngai na thlengin kan ril rumang hian min bum thin ma se kan ladam ani chuan pathian hian hun tha min la perenga ado theina chuan a hnen kan kir hun ngakin kan nun na min la chel sakreng jok ani ti hria ila kan sual na zong hi ngai dam theilo nei chu soilo kum sang ni liam dei to khan crossa chingral vek to in phum bovin om to zokani pathian min chan dam na hi ngai dam na mai po anilo kan sual na te chu Krista a min thei hil sak vek to zok ani setana hian kan sual na hi min riat reng tira in thiam lo na le beidon na a te min nu lu hi atum thin ma se a aya thil ti thei kan pathian chuan Krista a chuan min riat sak to lova lal I suathi sen chuan kan sual zong aron tleng fai to zok ani Krista I suarin na a chu tlen fai to thiang hlim to le thiam chan na chu a thlonin kan lo nei vek to zok ani pathian thu kan hria a khovel om dan kan thira kan hun ton chho te hi a local nai to a thil lo thleng tur ani kan hreve tho ma se kan chatuan hun tur ngai tu ai chuan khovela kan nom na tur hi kan dap ber alani fo te hi pathian kan hlau lo zia tilang tu ani pathian hlau lova suala om la thlang tlat kan ni chuan lali suwa kan aya anun meu ron hlan tu po enga ma ngai lo kan ni ang pathian tri na nei lo te chan tur chu mei mi to ngai lo na tra le ha thial na mun chu ani ang a risel thei ang ber hian om ila damrei ila ti ngot chi la ani si lo mi risel le no pang tak tak te po an thi ve vek zel ani hi
kan tana chatuan kol alo en to chuan kan thil ti ang zela rorel na ma chon chu kan ma bak ani to mai don si a kan ladam lai ngei hian kan nun na tura anun na hial ron hlan tu kan lalpa Krista Isua a kan om hi angai ni kan du lova kan hel lui tlat ani chuan rem lovin kan om lovang chu chatuan atan ani to ang hun tha kan la nei lai hian lalpa hne na ikal thua yang u sual na hun po hi kan nei rei to arin om lo ang bok hian Krista a fela kan om hun chung po hi are hian arin om to lo a fel hi ngai tua zel to zok ila Krista a pathianin min ron rem to ang bok hian mi zong ne na in rem na izong to bokang u kan sual na te hi lo tamin ril hle to ma se Krista a om te tan chuan thiam lo chan tir na re a om to lo ani zoke Isaya bung khat chang som pariata tanga somni lalpa chuan ho te u ingai tu atlang te ang u in sual te chu sen lar angin om to ma sela vur angin avar ang sen duk angin sen to ma sela beram mul angin a omang ti nuam tak le thu oi taka in om chuan in rama thil tha te hi in eyang nima sela in du lova in hel chuan khandain a eizawang cheu atia lalpa ka chuan chu a soito ani lalpan mal som cheu ro se